Pathian hruaina in kan crusade zan sawmpakhatna kan lo thleng leh ta a. Min hruai thlengtu Pathian chu fakin awm rawh se. Kan ziaktute lam atangin puan tur awm lo an ti a, naktuk zana kan inkhawm hruaitu tur hi Upa Lalnunthianga a ni. Pathian thu thianghlim lo ngaithla ang u. Thufingte bung 30 chang sarih atanga chang kua, Thufingte bung 30 chang sarih atanga chang kua. Thil pahnih ka dil chia, ka thih hmain rem ti lul ang che. Thil lawi lo leh dawt te chu mi tihsawn sak daih ang che. Pachhiatna emaw, neihnun emaw mi pe hek suh. Ka tan mamawh chawin min chawm rawh. Chuti lo chuan ka tlai khuar anga ka phat ang chia, Lalpa chu thu nge ni ka ti dah ang e. A nih loh vek leh ka lo re thei anga, ruk ka ru anga, ka Pathian hming ka ti hliau dah ang e. Ka tan mamawh chawin min chawm rawh. Thianghlim Lalpan kan zah tan a min sawhsak rawh se. Kan zaiin kan tawngtai ho ang a, kan thu tawngtaina thupui atan chuan i kan crusade te Pathianin duang takin min hruai a, Pathian thuchah ropui tak tak kan ngaithla a, lawmawm hle mai a. Hei chu tih rualin Pathian Thlarau Thianghlim zarah September ni kum September thla atang khan i lengkhawm te chawlh ni zan a tih in kan tia Pathian thlarau in min awmpui a, zan in thleng hian he a kum khat cham a lo ni chho reng mai a, kum khat chhunga kan Kohhran thlarau lam boruak te Pathian khawngaihna kan dawn nasat zia te hretute kan ni awm e, Pathian hnenah lawmthu kan sawi ang a, tin keimahni theuh Pathian hnenah inhlan thar leh ila, kan mamawh na zawn theuhah Pathian thlarau thianghlimin keimahni a hla thaw zel thei nan Pathian hnenah kan inhlan ang a, tin. Hei veng chhungah te khuar chhung kua te kan awm a, an tan kan tawngtai anga in dam lo kan hriat apiang te Pathian hnenah kan tawngtai pui bawk anga, tin kan speaker pawh Pathian hnenah lan ila, zaninah te pawh thuchah puan tur te pawh kohhran tan malsawmna ni thei turin Pathian hnenah kan speaker kan hlan bawk anga. Tin, kan crusade kal zel tur ei tur kar chhung chawlhni zan thleng a bak kan la nei a, a chungte chu Pathian hnenah lan bawk ila. Tunah kan za vaiin Pathian hnenah i tawngtai ang u. Conference hlabu a mi kan thlang anga number pakuana khawvel hrehawm i tan. He lei chhuahsan ka duh laiin ka Lalpa thu a lo thleng ta. Ka mite damna turin, ka mite damna turin khawvel hrehawm i tan min ti. Conference hlabu number pakuana kan sang a kan sak zawh hun hunah kan speaker in a hmun rawn luah nghal sela. Ang e. He lei hring nun zin kawng ah hian. Zanah hian kan thupui tur chu Lal Isua zui ni sela ka ringtu nun hauh deuh lampang kan hmachhawn dawn a ni. Lal Isua zui Pathian thu ngaithla u. Chanchin tha lawka ziak lungkhuana chang 23 atang hian tin amah vengin mi zawng zawng hnenah tu pawhin mi zui duh chuan mahni hreawm pawisa lovin nitin cross puiin mi zui rawh se. Tu pawh a nun humhim duh apiangin a chan anga, tu pawh keimah vanga a nun chan apiangin Chu mi ngei chuan a humhim ang. Miin khawvel hi a pumin nei sela, intiboral emaw intichhe si sela a tan a ngei sawt ang. Tu pawh keimah leh ka thu zahpui apiang, mihring fapa hian ama ropuina nen, a pa ropuina nena vantirhkoh thianghlim te ropuina nen a lo kal hunah chuan chu mi chu rawn zahpui ang. Dik takin ka ti la chu, heta ding ho a then te hi Pathian ram an hmuh hma loh chuan thihna dem tawp lo tur an awm, a ti a. Hetah chang 57 atang khan chhunzawm thei ila. Tin, kalkawng kal laiin tuin emaw a hnenah, I kalna apiangah ka zui ang che, a ti a. Tin, Isua'n a hnenah, Sihal ten khua an nei a, chungleng sava ten pawhin bu an nei a, mihring fapa erawh hi chuan a lu nghahna nei lo, a ti a. Tin, midang hnenah, Mi zui rawh, a ti a. Nimahsela ani chuan, Lalpa, ka pa mi hawi tir zet rawh, a ti a. Isua erawh chuan a hnenah, Mithiin anmahni mitthi chu huai rawh se, nang chuan Pathian ram thu va phirh talh zawk rawh, a ti a. Tin, midang pawhin, Lalpa ka zui ang che, amaherawh chu ka ina mite tawngthain mi thlah tir teh rawh, a ti a. Tin, Isuan a hnenah, Tu pawh lei leh lak kut nghat a hnung lam en chu Pathian rama mi tlak a ni lo ve, a ti a. Lalpan kan zah tal a thu malsawm rawh se. Amen. Lal Isua zui tih hi tunlaia kan harhna hian kan kalkawng zel atan a thain ka ring a. Harhna kan chan hian Isua zui kan va bak a, harhna hi Pathianin min ko a kan hawnna ni sela, hetina kan nu ten min ko sela kan leng lo haw rawh tiin a tirh duh lamah min tir ta sela kan hawn chan chu. Ka hawng a, a tirhna lamah kal mang si lo ila, ka hawn chhan kha a fuh chiah lo tihna a ni. A dik chiah lo a, harhna hmangin Lal Isuana hnenah min ko hawng leh a, amah zui turin min tir a. Chuvang chuan harhna chang zawng zawng hi amah zui lo. Kan nih chuanin harhna kha a thawrawng hle dawn a ni a. Isua zui chu a lo phal alh bawk si a, chu tak chu zainah hian rum deuha an sawi hi a hleuh khawp mai a, mahse a tul bawk si a, a chaw chaw rum te hi khat ei chang te awm ve tur a ngai ila tha ang e. Hei phurna kan ti a, harhna kan ti bawk a. Phurna leh harhna hi unau piang hmun inang miah si lo an ni a. Mahse chang dun si, inpersan bawk si an ni a. Harhna hian phurna a keng tel ngei ngei a, phurna a hmasak erawh chuan Harhna a keng tel lem lo. Zanah hian i phur nge i harh tih kha infiah la. Phurna zawng hi kan harh miah lo. Kan phur em em a, kan harh lo. Mi phurin Lal Isua a zui thei lo reng reng. Harhna dik chang lo chuan Isua hi a zui dawn lo. Chuvang chuan chung lam hian min tih phur aiin min tih harh a tum. Phurna sawi chhiat theih loh. Mahse phurna hmasak chuan harhna a tel lo thei tih hi hriat a pawimawh a. Lal Isua sui kan tih kan sawi tur pawh hi harhna dik tak chang te tan a na lutuk lovin ka ring a. Mi phur ringawt tan chuanin tiang lampang hi sawi leh vek te i zin a, min tih mai hmelin ka hria a, chuvangin ka hrung lo takin kan sawi dawn a ni. Lal Isua hi a sui tumtute tan hianin enge ni harsa an tih thin? Mi hausa Lal Isua bula lo kal kha zirtirtu chatuan nun ka neih nan enge ka ti ang a ti a. Isua khan, E, thu pek i hria lawm. Ru suh, awt suh, hek suh, i nu leh pa chawi maw erawh mi hausa khan chung te chu ka naupan teh tak in ka zawm tawh eng ka lama a ti thar thar a ni. Isua khan i nei zawng zawng va khalh langin lo kal la min zui ang che a tih chiah khan mi hausa khan a tukkhum chhah a chhawt a, Isua kha kal bo san ta daih mai a ni. A zui duh deuh lo. Engvang nge a neih a hek hak dawn kha chuanin Pathian thu a awih peih lo. A tuar dawn chuan Pathian thu awih peih lo. A chauh dawn chuan Pathian thu awih peih lo. Zanah hian inngaihtuah ila, i hlim dawn loh chuan Pathian thu i awih peih dawn lo mai em niang? He hlimna thing zawna kal vut vut hi a lo leh khan inkhawm i thah dah leh mai dawn em niang? Chuti nih chuan i phur a, i harh lo tihna a ni. Chuvang chuanin Lal Isua zui hi harhna chang dik tak te tih hna tur a ni a. Lal Isua kan zuina kawngah hian rawng kan bawlna kawngah hian chhuan lam kan siam duh khawp mai a. Chhuan lam hi kan siam thiam khawp mai a. Kan inkhawm loh chhuan lam te, committee kan kal loh chhuan lam te, kan hnatlan loh chhuan lam te thiam deuh mai a kan sawi a. Mahse, Isua pawm tlak chhuan lam kan siam thiam ang em le? tih hi kei ka ngaihtuah thin a. Lal Isua i zawt ta ila, engtinge min tih min sawm hian a nu leh a pa kalsan tur a ni. Hrehawm a pawisa tur a ni lo. Thih thlengin rinawmin amah zui tur a ni, a ti a. Zuitu pathum chhuan lam siam te pawh kha kan chhiar lang a, Ka pa min vui tir rawh a ti a ni pakhat khan a laklawh ren rawn hle mai. Mahse Isua'n mitthi chu mitthi in vui se, nang chu lo kal mai rawh a ti a ni. Tin pakhat leh chuan ka zui ang che zui chu. Ka then rual te tawng tha in ka thlah zet ang e, ka va chibai zet ang e. Lal Isua chuan e ka ko tawh che a. Tunah khan lo kal nghal mai ang. Pakhat leh chuan a engtin a tih kha? Mitthi ah in anmahni mitthi chu buai rawh se. Tin, Pathian ram mi ni tlak a ni lo, tu pawh lei leh dang kut khat a hnung lam en chu a ti tawp tawp mai a. Khatiang khawpa min kotu, min koh dan, khawng dan han ngaihtuah chuanin Isua pawm tlak chhuan lam hi siam theih lo der eng Isua kan zuina kawngah hian inkhawm loh chhan kha tun hma te khan a ngaihtuah la. Engati nge nizan inkhawm lo in pha tak tak chu a zawttu zah rawihna khawp hianin i pha thiam a. Rawngbâwl hna a kan inthlah dah chhan te hi a hotute ngaihthiam ngei ngei turin kan pha thiam tlat mai a. Isua Isua pawh tlak chhuan lam hi chu a siam theih lo reng reng. Isua pawh tlak chhuan lam kan siam dawn chuan engati nge a lo kal lo ti ta se la, a lo kal a tum a, a insiam peih fel vek tawh a, a chat a ta nih ka ti san san. A pawm thei tawk ang Isua'n. Chu bak chu Isua'n a pawm ngai lo reng reng. Keinin kan nawm a hma kha Pathian rawngbâwl kan tum tlat. I ngaihtuah u, harhna changtu zawng zawng hian hlim so bul bul a phur tak. Kohhran a lo cham a, mi tih tur a dah ringawt. Keimahni kan tui em em a, ka sawi tur ber emaw ti a. Keimahni kan hun huna mual leh hniam lama pawh kan sawisel lo, sawisel leh mai. Kan kohhran in awm paih chuanin in harhna kha dawt a ni ngei ngei ang. Kan ti fawk fawk ang e. Kar a tawp dawn tawh. Ka sawi duh ka sawi palh lo. Chuvangin Zairah hianin Lal Isua zui chhuan lam siam lo turin Lal Isua hian hian min ti vek. A dik tak chuan chhuan lam siam ching hian harsatna an ngah bik tihna ni lo reng reng rawngbawlna hian chhuan lam siam ngai hauh lo hian harsatna an nei lo bik tihna ni lo reng reng. Enge awmzia? A awmzia chu an inpek ta a tak hlei tihna a ni zawk. Entirnan, mi inpe ten awlsam tak an kalsan kha mi inpe lo te chuan chhuan lam thingah kan ngai tlat mai a ni. Mi inpe lem lo ten khan chuanin a harsatna kha ringawt mai kha kan thlir a, mi inpe te chuan kha harsatna ruam kha tian an pal zu thawt thawt mai an va hneh mai. Kan thil tih peih loh leh kan tih hman loh chhuan lam te in a ho khawp mai a. Nangmah leh nangmah khan a inngaihtuah la, mahni theuhah hian inngaihtuah u. I thenkhat chu tha thang an awm a, inkhawm te pawh a nia, rawngbawlna dang te pawh a nia, tha thang an awm a. Khaw pakhat a awmna chuan tha thang a an ti mai a. Stage lamah chuan a che mawi khawp, a che zei khawp. Mikhual min huam phei chuanin hei hi chu in kohhran in in van tangkai pui awm e tih tur a ni a. Ti ti leh mikhual lo kal an kohhran chanchin leh eng emaw report chu thil zawng zawng hi a tih vek hi a ni mai a, a tah vek hi a ni mai a. Mahse khatiang zawnga a zei em em lai khanin, Thing zai put na tlang a lo lut chuan a na ngei ngei, a pha ngei ngei. Vawikhat pawh thing zai kan pu a, bawk nute nen min lo buak chu a lo kal lo, bawngte ka lo lak chauh a, in hau em awm em mai a ti. A bawng nute in kha. Thingzai a put lohna chhan an sawi tak tak chu nizan chu e ka lo mu lum ṭeng ka lo e em tih a bawng nute inchung reng a han hnial kha ni tawh bawk si lo. Kan chhuahsan chuanin balhla thar rit tak tak ak turin leipui a feh leh tlat ngat ka ti a ni. Rawngbâwl hnaah engati nge inkhâwm te kan hlem viau thin? Phathang kan tam a ni. Kohhranah hian. Committee te ka ti nge a forum pawh tling lo kan kal thin, kha thang kan tam. Lal Isua zui tak tak hi kan ngam lo, a thu ah chuan kan lawm. A sawi a sawi ni khua chuan a ber kan kai, mahse a tak tak a ramah khan harhna hian min hruai luh a tum thin si a ni. Khami kha kan thlen phak loh chuanin a buai phak thin. Inpekna inchen lo. Petera kha i dilah sangha Galili dilah khan zankhua in leh an deng a. An hlawhchham hrak a ni. A mit lawk pawn ban lo a niang. Zingah an hlawhchham kha an len an sufai a tuipui sulah kungah an khai ro a zing nilum aiin hnungzang khawhrutin an thut lai khan Isua a lo kal ta a ni. Isua khan he hei lithuk lam, lawng sir ding lam an deng leh tur a ti a ni. Petera kha ni tlai lai te kan ti ang, He zirtirtu i lo kal tlai a, i hria lo a ni kha. Nizan ah rim deuh deuh lai zawng zawng kan suan hluan vek tawh, engmah kan man lo nen a, kan leh kan kho lo tawh, kan ti huh pet tawh lo tih mai awm a nia. Mahse a ti lo chuti chuan Petera khan a rim deuhin zan khawn kan lo bei tawh a, engmah kan man lo a. I thu in ka deng leh a ti. I thu in. Lal Isua thua len an den chuan a den vawi khatah lawng pahnih pil lek lek khawp sangha a man ta mai. Hun dang an pawlpui te kha an rawn pui a, an len te kha chat heuh heuh a sangha khan hnuk chhuak chhuak zo mang lo va, lawng pahniah tian an tiang vum thur mai chu. Petera te tan chuan Hallelui tuar tuar na tham a nia, khatianga sangha tam kha an la hmu ngai lo. A va mak ve. Engati nge an hlawhtlin ta? An hlawhtlin chhan chu Isua'n lem thar a rawn ken a ni ti ta ila, a ni miah lo. Lui dangah an leng bawk lo. Len den dawna training kiu han khawr dan riau Isua'n a zirtir chuang lo. Len pangngaiin lui pangngaiah den dan pangngaiin an deng a, khati em em khan an hlawhtling ta si kha engvang nge kan tih chuan a chhan chu a hma zawng khanin anmahni thuin len an deng a, an hlawhtling thei lo. Tun erawh chuan Lal Isua thu in len an deng a hlawhtling ta a ni. Engatinge i hlim theih lo? Engatinge i lawm theih lo? Engatinge rawngbawl duh i inthlah dah fo thin? I thu a tam lutuk thin. I mawina a tam lutuk thin. I duh chin, i ngaihdan chin a tam lutuk thin. Khati kha chuan i hlim thei lo vang. I thu in ka inkhawm ang, i thu in rawng ka bawl ang, Lalpa i thu a nih chuan ka tuar mai ang, han ti teh. I hlim lo thei lo reng reng ang, i lawm lo thei lo reng reng ang, chu chu Lal Isua zui chu nia. Tin, chutia hlawhtlin hnuah chuanin an sangha man kha tian an chhung vum thur mai kha en lo vawng vawng tham a che che vak vak na tham a thleng a ni. Chuti lai tak chuan a lo awm Isua'n min zui rawh a tih tak chat ti pe ber a, a timing lo khawp mai. An hlawhtlin vang lai takin kalsan tur an neih nghah lai takin, enzui vawng vawng tur an ngah vang lai takin, ui tur an ngah vang lai takin Isua'n a ko tlat mai. Galili dil kamah an lendeng hlawhchham ar pul tur ang a thut ngui reng lai khanin min zui ro tih seng zui a sam khawp ang. Ti teh u, engmah kan man thei sia he pa hian lei theih tak in i zui mai thei u tih pawh a sam khawp ang. Tunah chuan Kapernaum bazarah, Bethsaida bazarah an zuar se, chhungkaw dinchhuahna hnawk tham sangha an hma a man tin sak sak a. Chumi chu kalsan turin min zui rawh a ti hmiah mai. Petera te tan chuan. Lalpa kan zui em em ang che. Mahse kan sangha hman hi kan nupui te kan han pe lawk ang e. An engkim kalsanin an zui ta a tih khan nghal ruat mai ni luka bungah khan ka ngaihtuah thin a kei an sangha hman kha engtin nge awm tak ang le? A uiawm lutuk a, kalsan an len te pawn kalsan len neih te han dawn leh a hun lai khan An sakaman te kha duh duh in sem ta bai nge nge a ni. A mak mang e aw. Chu chu Lal Isua zui a ni tlat mai a ni. Nang leh kei pawh hi i inkhawm dawn lai tak khan, i committee kal dawn lai tak khan, Pathian ram tana rawng i bawl dawn lai tak khan, Kohhran tana tih tur i neih lai tak khan, Setanan khawvelah a hmu mawi tir ang che a. Chhuan lam tur i hnenah khan a rawn kal zut zut a, hman lohna tur kha Setanan ihthiam takin a rawn dah a. Khati lai tak kha Isua'n mi koh duh hun a nei tlat che a. Hei hi a pawimawh khawp mai. Chuvangin chu chu Lal Isua zui tumte tan khan chuan kalsan nei loin a zui thei lo. Kalsan a tam chuan hlawkna a tam, kalsan a tlem chuan hlawkna a tlem, kalsan a awm hauh loh chuan hlawkna a awm miah lo Lal Isua chu hi thu chu a zui ringawt chuanin hlimhlawp emaw tih ringawt chuanin chi chang miah loin hek miah loin tuar miah loin Isua kha chu ni thei i hlim rei miah lo ang hek hlau suh chan hlau suh. Tuar rawh. Chu tak chu harna hian a ken tel leh a tum tak chu a ni a. Thil pek te pawh hi kan la sawi ang a. Kan harh avang hian kan Pathian ram thil pek te hi a pung em ka hre chiah lo, kan upa te ka zawh lo. Kawngkhan pakhat ka kalna chuan kan harh hnu thla thum chhung khan kan thil pek a kiam tlat kan ti mai. In harhna chu le an mu lo zo ka ti. Hetah thlarau in thinlung chhung a tih harh chuan a chet chhuahna lamah khan a lang ngei ngei tur a ni a. Kan ram pumpui kan harh chuan kan silawt bat zet hi nuai zali zalaiin kan khung ngei ngei tur a ni a. Kha kha Lal Isua zui zui. Chuti ni lo chuan kan harhna hi Pathianin a duh dan zawngin hman a tum a, Setanan a phal lo. Min buai bet hle tihna a ni ang a. Tin, Lal Isua zuihnah hianin Kraws puin zui tur a ni. Kraws pu, Kraws puin min zui rawh se, a ti a. Kraws put hi a hrehawm khawp mai a, a ken a ken leh a awrh a awrh leh a hawl a hawl mawi hi chu kan thei mai a, a put kher kher hi a ni. Tih Kraws hi Lal Isua'n pu turin Chu mi awmzia chu Lal Isua Kraws chu tuarna Kraws a nia, mualphona Kraws a nia, zahna Kraws a nia, channa Kraws a nia. Khami pumpelh kan tum chuanin Kraws kha kan pu lo tih ta a nia. Kan zah rum rumna, keimahni kan beidawn khat khatna, Tiang em em a ni dawn em ni? ti a zuinna kawngah mang an khat khatna kha awm chuan Kraws kan pu a. Tuar nasa tia kan faten sual a, ka fa sual ka Kraws hi te kan tia, kha kha kan Kraws a ni lo, Lal Isua Kraws pawh a ni lo. Kan fa sual khan min ti rethei ni mai a, kha kha chu mihring pianphung a ni, ring lo mite pawh an nei vek kha kha chu. Lal Isua Kraws kan put kan tih tak hi chu Isua avanga kan kalsan, avanga kan tuar. Isua rawngbâwl hna kan thawh avanga lehlama kan tlak balna kha. Lal Isua rawng kan pawl avanga kan in leh lo tlak balna te, kan hrisel lohna te, mi min demna leh khang zawng zawng kha Isua Kraws kan put tur chu. Chumi chu pu peih mang si lo. Hetah i keimahni hlawkna um tho chung si a, heta tlak pal leh tuarna a awm miah si lo a, a nuam chi lah, a hlimhlawk chi lah, heta Lal Isua kan fak ve hian kan peih rei thei lo reng reng. Fuat a awm thei lo khatiang ah khan heti hian ngaihtuah ta ila Cross hi a hnawk em em a ni, a put a put hi Pathian thu hnawk zia chu vawikhat lungleng kan awm laiin kan thenawm nu a lo kal a, a rawn men deuh tur mai a. Pathian thu hian hnawk lutuk a rawn ti a ni. Enge awmzia thu teh ka tia kan zawt a, khi lai nu khian ka dawrah cheng sang hnih a ba a, kei chu hei min hriat takin mi ti mai mai lo ka nia, mi cheng vawng ka ni a, a ba tih ka ziak thlap a. Ni chinah khanin a lo kal a, i pa kha min pe tawh teh ka tia, ka pe daih tawh che a ti tlat mai a. Bawkku kha nena sang hnih kha chiang lutukin a inziak a, ka thin a rim khawp a, kan hau hrep mai dawn a, ka thinlungah chuan ngaidam rawh aw, ngaidam ang che. Vawi sarih ka ti lo, vawi sarih hun 70 ka ti che ni hi rawn ti mial mial mai chu. Bual ila khawp a kal a, Pathian thu i hnawk lutuk ka ti ri. Kei chuan hau hrep ka duh si, Pathian thu i ngaidam turin min ti si. Pathian thu hi a hnawk ka ti lutuk. Engtia ka ti ang? A rawn ti ni ber mai. Chu tak chu ni cross chu. Isua avanga kan zanna, kan ngaihdamna kha mi thleng zo lo Kristian kha kan ramah hian kan awm nual awm lo e aw. Pathian thu avang tak tak a ngaihdamna. Mi kan ngaihdamna hi chu kan YMA tlawmngaihna, kan Mizo tlawmngaihna, kan mihring ze thatna hi chuan kan ngaidam mai. Chuta kan ze thatna in a ngaihdam theih loh tawh chinah chuan kan tawp bak mai. Khami piah hrat kha ni Pathian thu chu. Kan YMA tlawmngaihna piah, Mizo tlawmngaihna piah, kan Marphu piah lam rama Isua vanga kan danglamna kha, kan san, kan san ngamna kha Lal Isua zui chu ni. Chu tak chu Cross kut kan tih chu ni a. A nih tak chuan Cross pu lo hian kan kal thiam zawk. Cross pu lo chuan a. Enge ni kan hlim a, mar takin kan kal a, cross put tur a lo thlen chiah hian kan buai thin. Inhmeh lo kan inti thin. Kan pu lo. Chu ai chuan kan chhip chhuat mawi a inchei nan kan hmang a. Mahse, Lal Isua cross hi kan tawi chi ni miah lo a, khel vang chi ni miah lo a. All cross eng nge ni? Cross lu. A saw ral tiang tlangah cross rawn tak chu a ding. Tuarna leh mualpho tarlanna chu a ni a. I thiam reng mi ten thiam lo an ngai che a, chu chu hmu rawh, a pawi hlei em? Tu tu in lo sawi ta se la, Isua'n min hriatpui chuan khati lai tak Lal Isua vanga thiam lo pawh ni hle lo, Lal Isua vanga hmingchhiat pawh ni hle lo, Lal Isua vanga a vanga tih zel kha kan cross kut chu ni a. Chu tak chu lo, nang leh kei hian hming mawina kan zawng ve thin si a, hming thatna te, lal lukhum te kan duh ve si a, cross kan pu ve thin lo. A dik takin kohhran ah te pawh hian nihna tha leh nihna sang te hi a zawn theih si. Hang zawng zawng kha chu khatiang kha lo ni ngei mah se, thlarau in a hmang ngai lo. Chuvangin Kohhran nawlpuiah te ringtu nun la Isua kan zuina kawngah hian kawngka zimah lut rawh u. Boralna kalna kawngka chu zau a kal kawn tam. Boralna kawngka kalna nge kan zawh kawngka zim. Kawngka zimah chuan Lal Isua nen chiah inkawm theih a ni. Engmah ken tel thei lo. Lalpa i thu ni se ti ama tluk luhna chauh khami kha tel thin. Chutah chuan Isua'n min ko si a ni. A kawngka zim hle mai, a hnawk hle mai, engtia kan ti ang? A dik tak chuan kan ramah hian pulpit-ah a kraws thu kan han sawi tak tak chuan kraws-a Pathian hmangaih ta lo lang. A nakah pawhin an chhun tih tan a tan tuar a ni, amah tan a tuar a ni lo. Gethsemane huana khan a thlan thisen a ni, a far a ni, i tan leh ka tan tih lam zawng chuan mittui bial atangin a luang thin. Kan hal lui tuar tuar a, mittui nen tapin kraws kan thlir thin. A ennawm lutuk a ni. Mahse, zaina kan sawi lai tak chu khalam a ni lo. Nitin nuna a hman a hman tak tak dawn chuan mittui a kul khap mai, han tui hi a luang zawih zawih mai pawh a si. A sawi ngaihnawm, Lal Isua khawngaih zawng lam kha ni loin nitin nuna i thiannu bula tlawm a hunah han tlawm dawn teh. A ni lo le, chanvo chhe zawk i chanin lawm takin an tuar dawn teh. A hun taka tlawm, a hun taka a hun taka ngaihdam a lo tul hunah khan i mittui a hul khawp mai ang. I thlan tuin a rawn bual ang che. Chu tak chu ni, Lal Isua'n min zirtir si chu ni zaiah hian. Chumi ti thei tur chuan harhna hi a rawn tir a ni hi. Nidang kan awm phung pangngai, he harhna nen hunah i inkhawm peih loh pangngai, ngaihdam theih loh pangngai, i pek pangngai leh eng nge ni i hmangaih dan pangngai ang reng kan kal chuan harhna hian bo rian tu dawn lo, sul hnu a nei dawn lo. Ka har atang tak khan ni hetianga mite ngaihdamna ka neih ta. Thlarauin min pawl har atang tak kha a ni. Thenawmte nena kan tui chhe luanna inkar hi kan rama ka luantir thei tak a ni. Tih kha Lal Isua'n zui dan dik tak chu chu ni. Hnuhma a nei, ngawng a nei. Chumi chu zaiah hian he harhna hian a tum a, kraws a bawk a nih pawhin chu kraws bawk tak mai chu kan kut hian a putu kha chawimawi let si a ni. Lal Isua pawh kha ni tlat, khawvel mite an hmuhsitna lai tak kha a mawi la. Hla phuahtuin engtin nge a tih? Rangka chak lal lukhum aiin a hling lukhum a mawi zawk e. Khawvel mawina lai ber ai pawn a tlawm lai ber pawh a mawi zawk an ti a. Vana ngen ten an sawi maw in thei ngai lo. A ropuina hlip a cross a a inchin ral vek lo. Ka pa ni ngai dam rawh ti a a pa kalsan chung pawha a mite tan a inpekna lai tak a. Kan phatsan thei lo ni hi ringtu che. Chu tak chu nia kan zui Lal Isua hi i tan leh ka tan a inpe ral thap a ni a, ama tan hian enge kan huam ve? He harhna hian min sawm a ni. Helkakah kan kal ve chungin mi pakhat khan Pastor kha a rawn phone a. Pastor chhanna atang khanin kan zawt a, enge rawn sawi kan ti a, a nuaih thum lak mai tur ka nei a, dik vak si lovin harhna kan chang a, thianghlimna te hian kan lo intiam tawh si a, nuaih thum kha ka mamawh si a, lak ka chak si a, ka lak chuanin harhna chang a, khatiang kha kan inawh bawk si a. Min lo tawngtai pui teh min rawn ti a nih hi a ti a ni. Ka rilru takah chuan tawngtai pui tawngtai pui pawh ngai leh lem kha tin ka zuk. Pathian Thlarau Thianghlim dik kan chang a nih chuan nuai thum kha lak lo mai tur a ni. Ka nge ni, ka ngaihdan kha Pastor hnenah pawh ka sawi mahse tawngtai pui reng reng suh. A duh leh dah se langin a duh leh la lo se a mamawh a tu rawh se ka ti a. Kei kha ka ngaihdan nuam tawp a ni. Pathian thlarauin min kawl a, kan lam hlim a, heti hianin a inkhawm te thla lo en hian kan ri mup mup a nih chuan ni danga kan lak duh thin kha kan duh tawh lo ang. Kan la duh tho a nih leh chuan emaw duh leh duh loh inpawlh a, a hetia kan thlarau lam nunna a insual a nih chuan harhna kan la fiah tak tak lo a ni. Chuvangin zanah hian Lal Isua kan zuina kawngah hian tuai pakhat hnute siam chawp ve a. Hmeichhe hnute ah hian tian pawnchhia hnawh pawng a, lamna lam dan in sut palh sak ta a, a kham phei kha a tung chho zawngin a awm daih mai nen hian chutiang deuh mai chu. Harhna kan chang fuh hmel viau a, kan pian tharna a fuh hmel viau a. Mahse tuaihnute siam chawp ang chuan min sutu a zirin kan danglam leh mai mai thin kan ram Kristian te hi. Hetah testimony kan sawi a ngaihnawm takin pa te leh a zu hmunin min su a, kan danglam leh mai. Duhamna hmunah kan kal kan danglam leh mai. Party politic inchirhthehna hmunah kan kal a, kan danglam leh mai. Engatinge khatia kan awm? Chuvangin Lal Isua zui kan tih hi a pawimawh em em a, nitin, darkar tin keimahni nun step by step a siam that a ngai. Revenge Maxwell-a'n Raymond khuaah crusade a neih ṭum khan a hniak hnung zuiin tih Mizo ṭawng a lehlin te pawh min chhiar tawhin ka ring a. Chumi Raymond pulpit-ah chuanin tian Lal Isua zui tih hi i thupui a nia, sawi mai ka duh tawk lo a ti a ni ni chuan. Inkhawm pah hian Messia a tak a Lal Isua zuitu zawng zawng chu lo kal lo a nia. Inkhawm tam tak zingah khanin tlem te an lo kal khawm a ni, a tak a Isua zuitu kha. Pastor chuan, Khaile, naktuk hi thawh tan a ni a, ninni tin hna theuh in kal leh dawn a. In ngaihtuah tura chu thawh tharah in hna bul in tan hma khan Isua'n ti se engtin nge a ti ang tih in ngaihtuah ang a, Isua tih duh zawng chauh in ti ang. Isua tih duh loh zawng tur nge thil chu in ti duh lo ang a. Chu chu naktu mai loin in dam chhunga in tih theihna tur in intiam lo leh ti ta a ni. An intiam ta hlak a ni. Thawhṭan a lo thleng a, an an editor chu editor room ah khan a chanchin bu chhuah tur chu assistant editor in tian a rawn pawm ṭeuh mai a, heng hi nge ka pu chhuah tur nia. Editor chuan tian an thlir a, thu belh chian dawn lo, eng emaw mai mai sum zawn nana min han tih ang si a deuh hi. A ngaihtuahna chuan Isua hi chanchin bu editor ni se eng nge a chhuah duh ang tih kha ngaihtuah a. Isua chhuah duh tur kha hmu lo reng reng a hnawl fai vek. Chumi niah chuan chanchin bu a chhuak ta lo a nih chu. A tuk leh ah pawh a chhuah tur kha hnawl a khawm leh a, thu tak chu a tlem khawp mai. Mite ngaihthlak kha hman lo. A tuk thumna chuanin mi lehkha an rawn thawn ta he i chanchin pawh ho sawt em mai. Mi rawn thawn tawh chuan rawn ti ta sup sup mai. A eizawnna a tla chhe ta a ni heti tawh chu. Mahse a thlarau lam nun a lawm em em mai. Lalpa a fak a che. Nangmah kan zui che avanga heta ka eizawnna a tlak chhiat avangin lawmthu ka hrilh a che ti a. An zaithiam Rachini chu company in a rawn sawm a, a hla sak tur an rawn hlan sak a. Hla vawi khat sakah a sang tel fe an khap a. Mahse Racheli chuan, Isua hi soloist ni ta sela, a sa duh ang em tih ngaihtuah. Isua sak duh tur chauh kha a sak dawn chuan company sawmna kha a chhang thei ta lo. A nu chuan, Mami, kan ne thei se kan chhungkua kal rawh kal rawh. Hei rei lo te a sang tel sing tel i rawn loh thin a, chu chu kan nghah fak a nia, ka nu ka thei tawh lo. Ka dam chhungin Lal Isua tih duh lo tur hi chu ti lo turin ka intiam tawh a ni ti a sawmtu a hmu ta lo. Mahse ni Racheli chuan hla thar a phuah a, Isu, min kaihna apiangah ka zui ang che, min kaih loh pawhin ka zui ang che tih hlai a phuah ta a. Chumi chu an kohhran biakina an sa chu Mite thlarau lam nun an sawm em em a, he ka sum leh pai hmu zawng ni lovin thlarau bo man zawngin Lalpan a hmang ta a. Khatiang khan e Lal Isua zui tura intiam a kha an hlawk ta theuh mai a ni, an inchhir lo theuh mai a ni. Amaherawhchu chu kalsan an nei, tlakchham an nei. En zui vawng vawng tur chuan lei tam. Mahse tirhkoh Paula'n Isua hriatna ropui bik zia avangin chung zawng zawng chu hlawm hneah ka ngai a tih ang khan Lal Isua an zui chuan khang khan a um zui thei lo. Chuvangin Israel-ah hian tu pawh mi zui nih chuan a duh chuan mahni hrehawm pawisa lovin kraws pu-in min zui rawh se. Chhuan lam siam loin min zui rawh se, ka tin lo piangah kal rawh se. Tichuan, ama hnenah kei pawh ka inlar ang a, ama nen kan inpawl ang a, thlarau lam hlawkna leh sawtna ama hnen atanga lo luang chhuak tura kha chatuan thlengin a kal tawh dawn lo, Isua'n min ti a ni. Chutiang taka Isua zuitu kan nih zel theihna turin Lalpan kan zat an thu malsawm rawh se. Amen. Inkhawm an vang dawn a, kan lam hnung atan Insinna number 195 na rinawm leh fel tak awmin nitin rawng i bawl thut ang. A ropuina chang ve turin dam chhung hian bei zel ang. Kan sa kan sak zawh a, kan pastor-in malsawm in ṭin ang a, chumi zawhah kan tawngtai chhunzawm leh dawn nia. Isua hmangaihna leh thatna he chhaina i fang. Krista ṭheuhna te, Pathian kan Pa vana mi hmangaihna te, Thlarau Thianghlim pawlna, a zirtirna leh a kaihhruaina a thlamuanna duhawm tak chu tunah leh kum buainin zan hnenah lo awm zel rawh se.